Aw an kut te hi mawi tawh em em mai a a pi tluangin ti hian an kut mawi takin a tih sak a free in kan lawm hle mai a chuan a pi senin an hrik hru a free in aw a pi senin an hrik hru a free in a zut sak bawk a kan lawm hle mai a ih hrik hru zut man te pawh hi to a ni Aizawl ah chuan maw a free a zut te te hi a theih tawh lova a lawmawm hle mai a ni. Aww a mawi a nalh em em dawn a hei a awm deuh thlih thliah a a tia a piseni hi hrik hru zut specialist ania a nalh kan fai kuar tur a ngai ang a hmel pawh hi ka han ti lang ve hrim hrim ange han ti vel ila awle. Awle tun tum kan video ah chuan Aizawl kan thlen nia kan hun hman dan thenkhat te a zawng zawng chuan kan rawn ti lang kim thei lo mai thei a ah kan rawn vlog kan rawn ti lang dawn a khawngaih takin ah a full in min lo en sak hram ula hei Aizawl ah hian min duhsak tun tam khawp mai a ropui chhip ah pawh ah. Eitur te hei kan hotel chawlhna ah hian min han free nghal ringawt mai a video ah hianin hotel neitu te hming leh an dawr hming te pawh hei kan rawn ti lang dawn a ah khawngaih takin a ropui chhip in kal remchang anih chuan min duhsak tu te pawh hi a lo dawr ve ula tih lai te pawh kha ka han sawi duh a ah chuanin ah tlaiah au baby ten mission veng thlangah chaw eiah min sawm a kan ei nghal teuh mai a chuan kan haw a. ah kan subscriber te atangin ah pi maawmi te inah te kan han leng leh a chuan ka u te dawrah kan thlenna in a neitu ah te dawrah te an kut te kan han hnawih mawi leh a ah a zing ah kan chhuah mawi loh kan hlau si a chumi ni vang chuanin kan tang ve hle mai a ah hmuhnawm viau ang a ah khawngaih takin a full in ah min lo en sak hram ula ah chuanin. Thil pek min pe tu pawhin tam malh malh khawp mai a, a zawng zawng te pawh kan rawn sawi seng lo vang. Chung zawng zawng chungah te pawh chuan a hmasa in lawmthu kan sawi tih laia kha min lo hriat sak ula. Chuanin vlog two ah hianin day two ah hianin ah Millennium Centre te leh Sky Walk vela kan rawn kal te pawh hmuh tur a awm tawh turah beisei ila. Vawiin chu tun tum chu day one chauh a nih avangin ah. Zan vela kan che tla bik a kha a kan tan zia te a full in inlo en dawn nia aw tunah video ah lut tan ang aw. Aw hei par model hi chuan rawn thleng a hei tunah kawng a rawn thlawk ngam lo a hei a ta mi hi Rawn kal rawh le tikhan rawn kal rawh tikhan. Hei chu ka hei tum ching i nia. Hei hi par model i a ni. Hei an rawn thleng chiah e tunah hian umm par model bye bye ro le umm. Nia tum chhing hi a em e ka tunah hian hei ka chhuak lutuk a par hi enge Aizawl i hmuh dan a nuam kawngkan kha enge aw ih tia kawngkan kha nachin a i buai vak na kha. Scooty te motor te rawn kal a nge ka rawn kal phei thei lo. Tum ching hi ang khan ka tlan anga min rawn zui mai dawn maw ka ti a hawi a ta vek mai. Kan thiam zel ang tawh naktukah chuan kan mahni pawn kan zat zat thei tawh tur khawpin kan thiam ang tawh aw kan rawn vlog zel dawn ni in lo en zel dawn nia kan video te. Enge Aizawl chu ang i tih? A nuam ka ti, a ropui. Engmaw? A nuam pawh ka ti, a ropui pawh ka ti. E, a nuam pawh i ti, a ropui pawh i ti a. Chuan Aizawl hrim hrim hi enge i hmuh dan? A ropui ka ti. A ropui. E, chuan anih leh Vanram nge Aizawl hi nuam a i rin? Vanrama Aizawl a nawm a ring zawk tlat mai tum tum te in aw nuam em a ni tawh nakinah thil a thil zawng zawng hi kan la inhrilhfiah dawn lo an rilru in a la pawh pha rih lo chuvangin hmasawn tumin kan in upgrade dawn a Vanram nge Aizawl nuam tih pawh kan la inhrilhfiah rih dawn lo a ni aw nakinah tlem in a an thluak in a man hunah kan kal chho zel ang. A nuam le a nuam hle mai kan rawn vlog zel dawn a nia a full in in lo en dawn nia pui dawn a nia thlir tu te pari kawngkan te kha in en dawn nia. Eitur tui hnai tak tak te min lo hlui a hei kan lawm hle mai a tum chhing hi tui em tui maw. Pari a tui lo mi? Tui aw kan lawm hle mai Aizawl ah hei kan keini ve e eitur te pawh api ma awni ni loh kha ma api ma awmi tih tur ka tih kha api ma awmi leh au. Au a sangi. Aw api ma awm e le au a sangi khan hei. E au au a sangi e mimi a chhum sak a te. E mimi ni loh kha spicy ni kha kha hei spicy te thil chi hrang hrang maw lo hei ih drink lampang juice te chips te hei kan lawm hle mai reng dil a kan ei phak loh tha tha Aizawl khawpuiah min lo hlui thin a kan lawm. Au a sang hi bye bye. Aw hei bye bye hnai ve aw. Api ma awm api ma awm ni bye bye. Aw an fel ania kan va lawm em. Kan rawn vlog zel angin lo en zel dawn nia aw. Pa Sangi Chaltlang khan Chaltlang ruam veng ami khan Tumchhing leh Pari an lo kal dawn tih a hriat khan present special tak mai an tan a lo tuam sak a. Kan en chin ang an hawng rawh se aw Parin aw an thil ei lai hian enge a rawn show ang mipui hmaah eu bengbe bengbe aw bengbe tikhan in ta zel tur a niang aw a in ang zelin bengbe tho e bengben va ngah dawn em vele eheu khawimaw helam rawn hawi tir teh e a va mawi em vele aw in lawm em lawm maw aw ehe kha kha eng nge perfume ele an va rim tui tawh dawn em vele e perfume tho e khai aw khawimaw aw a rim dang perfume tho tikhan. Aw au a sangi chaltlang ruam veng tiro. Aaa khati lovin au a sangi. Chaltlang. Chaltlang ani lo chaltlang. Ruam veng. Kan lawm e. Aw an va fel em an ei leh ang ai tan leh tawh ro le. Kan va lawm thin em mi ten min lo duhsak thin a. Sangi nu khan an bazar na tur naktuk an bazar na tur cheng sang khat ve ve. Aw naktuk an bazar na tur cheng sang khat ve ve kha maw rawn saw ro le. Aw a pe leh e kan va leng man hla em ve le aw a pi ma awm in. Aw Pathianin malsawm rawh se a van tha em naktukah te khan eng eng lei ang e naktukah thil thar tha deuh deuh ih lei tur a ni kan bazar dawn ka tih kha aw pheikhawk te. Ehe a va ropui em tawngtai na kha hlu lawm chu raw a va lawmawm em a pi Maawmi te chhungkua an fel hle mai kan lakah kan lawm em em a ni awle kan rawn vlog zel anga in lo en zel dawn nia full in lo en ro aw. Pi Tluangin ah pi Tluangin an kutah jail police an tih mi kha aw a hnawih dawn a hemi ah pi Tluangin ni lo hi nia in bai bai kha chu tunah hian an ti fai mek a mawi dawn hle a ni mawi dawn tukhu an brush fai a tum chhing mawi dawn em engtin mai tih mawi dawn maw mawi dawn a nia aw mawi dawn lutuk hei. An hnawih lai te pawh kan rawn ti lang ang eng rawng nge an hnawih dawn ni mawi dawn a nia aw siah siah mai a. Hei au tluang tluang i zarah tum chhing hi pawh a mawi dawn hle mai lehlamah ti hian a kut hi lehlamin ih a hem a a hem a ka ti mai a ka sawi thiam danin ti hian hei an hnawih bawk a hei. Tha hle mai heng rawng chi hrang hrang te hi an hnawih kim vek dawn a nih hmel a a kut tum chhing hi kut tinah hian a mawi dawn hle a ni i lawm em maw lawm maw lawm thu han sawi teh au tluang tluang i bulah khan. A tlang tlangin kut tin kut tin englo min hnaih sak a ka lawm lutuk. E kut tin englo min hnaih sak a ka lawm lutuk. Aw amah hi nula single a ni a mahse a hmel hi lang duh tlat lo va pari pawn hnai takah a lo bia ti hian chak ve tawh hle a ni par model-i pawn maw. Tihian hei ahh a lo en dawn enge tunah khan i thial chingam maw chingam i thial kha i thial nasa thei lutuk an tia en tute khan tikhan nasa deuh deuh in thial loh tur aw a mawi dawn hle mai hei an ti a kan la buai char char mai a kan Aizawl kal hi miten min lo duhsak a kan lawm hle a ni ihh engkimah ahh min duhsak naah khan lawmthu hi ka sawi thiam vak lo thin a kan lawm vek a ni mai tilaiah kha kan sawi theih tawk lawmthu ah chuan kan sawi thiam dan ang tawk te pawh a ni tih kha min lo hriat sak ula hei a mawi hle a ni kha kha ni a thim daih tawh an chhan a tawk tawh aniang tum ching a thim tawh. Ka mawi dawn ni aw a colour hi kan la chiang thin khu mawi lutuk a tle vat vat mai a ni sarma thana na vaw em lo tur a ngai ila sarma thana khan a en chuan lo hria la lo vaw suh aw hei mi in an duhsak a an hnawih a nih hi aw sarma thana khan lo vaw suh se mawi dawn em em a ni kan lawm em em a ni par model i bye bye rawh le. Aw par model hi pawh an ti ve dawn tum chhingin tih zawh ah aw hei tunah hian zan rei a ni tawh a ti hian kan la fight ngat ngat mai a ni kan lawm hle a ni min duhsak tute zarah kan mawi dawn a ni. Thenin par i hrik an lo en bawk a a vanneih tlak hle a ni hei an zut delh delh mai hei par i hrik hrun zut a ni. I lawm em? Aw hrik hrut A nalh hle mai dawn a, naktuk a kan chhiat loh hin hlau he lamah in a thenin a kut tin an hnawih a aw chuan he lamah in a thenin a hrik hrun zut a mawi a mawi dawn a nia hrik pawn nei tawh dawn lo a ni. Aw chuan vawiin lamah kan subscriber pakhatin min rawn bia a khuih sin leh shampoo bik kha a lo lei a naktuk lamah min rawn pe thei dawn a nih hmel bawk a kan tan hian mi hi an lo tha hle mai hei an fel a ni Aizawl ho hi tiraw riang dil ah kha chuan i hrik en paih pawh khan awm lovin ka hria tiraw an fel asin i nu bak kha chuan a en ngai pawhin ka hre lo a Aizawl ah chuan an lo en. Thlap a ni hei kan lawm hle mai a tam lutuk a ni e a tam thawk khat ang ei thak lo ngaihna a awm lo a tam thawk khat ang enge a hru chu khawi maw eng ang chi nge a hru chu e a nih kha kha khang ho kha hru maw eng lo in ti ila. Hrikhlo ai chu min lo lei emaw kan subscriber ten naktuk ah kan hnawih thei tur a ngai tawh ang aw. Aw an kut te hi mawi tawh em em mai a a pi tluangin ti hian an kut mawi takin a tih sak a free in kan lawm hle mai a chuan a pi senin an hrik hru a free in aw a pi senin an hrik hru a free in a zut sak bawk a kan lawm hle mai a ih hrik hru. Zut man te pawh hi to a ni Aizawl ah chuan maw a free a zut te te hi a theih tawh lo va a lawmawm hle mai a ni aww a mawi a nalh em em dawn a hei a awm deuh thlih thliah a a tia a pisen hi hrik hrut zut specialist ania a nalh kan fai kuar tur a ngai ang a hmel pawh hi kan ti lang ve hrim hrim ange han ti vel ila awle. Kan model hi kan ti ve leh mek a a pi tluangi ho in ka sawi kha day one ah hi chuan kan leng chhuah kan len chhuah na kha kan rawn vlog vak dawn lo va mawi kan khelh na ngawr ngawr a kha ni e nalh kan khelh na ngawr ngawr a kha thlir tu ten min lo hrethiam ula day two atang chuan a hmuhnawm tawh ang umm day day two atang chuan ih millennium center kan kalna te. Ihh sky walk kan kalna te kan rawn vlog thei tawh ang a day one ah erawh hi chuan mawi nalh kan khelh na ngawr ngawr a kha kan rawn vlog dawn a ni ka tih tawh kha hei a pawn lamah kha kan rawn la vlog dawn lo a ni par model hi i duh thu sam em eng nge Aizawl chu i hmuh dan te a ropui a ropui zan lam nge chhun lam ropui tih ka hre lo chhunah chuan ka la en chiang lo e chhunah chuan in la en chiang lo va. A nih leh a boruak hrim hrim a hi eng nge i ngaihdan deuh? A nih leh a tha lai a tha lai cheng a te eng ei hmuh dan. Enge a tha lai cheng a te chu hmuh dan vak i nei lo mi? Aw a meng fap tawh mai. Mawi dawn nia hei 45 degree tihna a ni maw? Hei zero kal hunah tawk tihna a mi? Aw hei zero kal hunah chuanin a kut hi ut dawn ni a mawi hle mai dawn a ih eng eng nge an hnawih pawh hi ka hre kim lo hei nail polish emaw ka tia lo ni lo a jail polish a lo nia jail polish reh thei mai mai lo chi kha tiraw umm reh thei mai mai lo chi kha au tluang teiin a tih sak a ni mawi hle mai a kan lawm hle mai a. Chuan tum tum i Aizawl chu eng nge i hmuh dan ve le nang? A ropui. A ropui a. Chuan a nih leh thuchah dui nei em Aizawl mipui? Ka nei hrih lo a. I nei hrih lo va. Thil pek te kha i dawng nasa se eng nge i hmuh dan? A nuam a. A nuam a. An fel a. I kawr hak te kha i dawn thar a ni em? Mi pek. Mi pek chu dawn a nih chu. Au baby pek. E au baby pek. Au baby te chu pawh in fel a nia aw. Day one vlog ah chuanin au baby te leh api ma awmi te kha leh. Api ma awmi te inah chuan thil te kan ei a. Ni e chuan. Chuan chuanin beng ve te kan dawng a. Aw a dik chiah chuan api ma awmi te leh. Ihh au baby te leh miss senin hrik min en sak bawk a chuan au tluang te in kut min chei sak bawk a tiraw i beng beh te kha khaw maw a nalh asin aww i sam tawnna te kha khawi rawn saw teh i dawn thar kha a nalh asin chhei chhei mai a diwali tur ang mai par chhiai mai a ni a mawi a nia tum tum hi aw chuvangin hei. Aizawl hi a inteh dar 12 a ri tawh a ti hian han la thawk suau suau mai a an thalai te hi tei mai tih em e an thalai te in tei mah an nia khi an thawk suau suau mai a ni Aizawl hi maw ih reng dil te chuan kan tluk lo hle mai e khi North East United football club a tan nih khi tawh an logo dah tlat tah hian aw a lawmawm hle mai a chuan vawiinah eng eng ngei ei tawh. Hetah lo kal teh chau leh hei hetah hian hetah hian lo kal la chau leh momo leh vur vur thur chi eh chuan juice te thil chi hrang hrang momo te. Chuan i ei teuh tawh a ni tiraw? Pum lam khan ro a rel ang tih hlauhawm tawh a, thil kha ei belh tawh loh tur aw. Umm thil kha ei belh tawh miah loh tur ni zan inah chuan chu chu a ni. Hetah hian Parin a kut a lo hnawih mek bawk a, Pari nang vawiinah eng eng ngei ei? Emaw? Momos leh Chow leh Noodles leh. Spicy spicy ei ve lo mi tum ching a tinge sawi ve loh spicy ei ve em aw spicy ei a ni chuan rawpui chhip ah khan umm an chaw ei man te an thil ei man kha min free bawk a tiraw dap chhuah ah vaimim rawh min pe bawk a tiraw thank you very much a ni ringawt mai a ni a mawi tawh a ni hei. A kut pawh hi maw hei a mawi tawh a ni a ngo sur mai a ni hem ngo na a nih hi hei ai a ngo tak tak a mawi ngar mai engtin mai tih a lang vak thei lo a a lang vak thei lo chi hi duh mi mawi tih mi sarma than ei hlau mi sarma than chu ka biak sak mai ang cheu. Aw he lamah hianin hei tum tum hi a awm a a nalh em em bawk a hei ka u te dawr a nia in lo dawr veng a kan subscriber te khan chaltlang ruam vengah ihh sericulture office bulah khan an awm a ni aw aw hei Mary variety store tih hi a ni a hei ka u te dawr a ni a kan unau zinga upa ber dawttu dawr a ni a. Tihian hei an dawr chhunga hi a ni a, mamawh te in nei nih chuan zanah hian dar khat thleng te an inhawng thin a, in lo dawr ve theuh dawn nia aw subscriber te khan ah in lo dawr ve ang a hei thil chi hrang hrang ice cream lam te tui em. em em mai a ni chi hrang hrang an ngah em em a hei kan buai ngaiin kan la buai map map a helai tum tum hi te an awm bawk a tihian hei ih khi te khi c c t v te a awm bawk a chuanin a mawi em em a ni hei chuan tikhian in zo dawn hnai tawh em tikhan an zo tep tawh bawk a chuan. Umm hetah hian zarda te an siam a ei ve chiah loh aw naupang tan chuan zarda chu chuan hei tih hi a ni a chaltlang ruam veng a in kal chuan in lo dawr ve theuh dawn nia aw kan dawr awmna hi ka u te dawr kan inngahna te kha a ni tih lai te pawh kha min lo hriatsak dawn nia chuanin Aizawl kal day one vlog chu khati zawng kha ni mai sela. A la hmuhnawm vak lo maithei a sawi ang khan Millennium Centre a kan kal te, Sky Walk a kan kal te kha chu day two vlog ah kan rawn dah dawn a ni. A hmuhnawm viau ang in lo en dawn nia, in lo chang dawn nia aw. Day one vlog chu khati hlawng kha ni mai teh se kan lawm e. Sarange ti rawh le. Sarange ti rawh. Sarange. Aw ten ti la. E i kut ila hem alaw aw hetah hian kumchhing sarange ti rawh le ti hian aw khati hlawm kha a ni e.